Tawnhriat huang zawng kan hual a, Tawnkima ziaktu chhiartu Marema chhak chhuak zawng hual hi Mizote chanchinah hian mikhual lo hle ni tur a ni. Kan mi hmasa te hmingah pawh Zawnghuala tih hming te an lo put dan atang hian kum sangkhat zakua sawmsarih pasarih kum khan keini buhban vaidawr kawng kan tih lam chu lo atan kan hreh a, July thla a lo ni a, vaimim te a lo thar a, zawng an nghal em em mai a, sawikhawmna khua atangin kir lehin khawhmun luiah thlawh bawkin khua kan din thar leh a ni a. Rambuai la reh si lo va, zawng han vau a, zawng han hnawh darh na tur silai pawh tumahin kan la kawl si lo va, engtia han tih ngaihna kan hre lo hle mai a, zawng ho lah chu an awm hla lo hle mai thin a, vau ah lo hla vak lovah hian an khek raih raih reng mai a. Nikhat chu khawtlangin zawnghual kan rawt ta a, mipa a remchang apiang kan thawk chhuak a, chu mizaua lo neitu chu a thawk chhuak tha leh zualin ka hria. Zawnghual tura thawk chhuak te chu kawtchhuah kan innghak khawm a, khawtlang hruaitute leh val upa ten a hmun kan thlen. Huna kan tih tur te min hrilh a, a hmun kan thlen chuan thalai ho chuan thingtuai mahni zawh tawk theuh a lian feet 12 vel sei kan pu khawm a, hmun rem laiah val upa ten zawng hual luhna tur buk sakna tur an lo ruahman a, vah loh zing zum laiah thingtuai kan put khawm chuan sakuh Uilutin tlung neiin kan tung khawm a, a tlung kha hruia pawh pheh pawh pheh a chim rup mai thei tura siam a ni a, tichuan sakuh uiluta thingtuai kan tun khawm chu hnahchhawlin kan thiat phui vek a. Kawngka ang reng a hmawr lehlam lehlamah kan ti awng a, zawng luhna turin buk kan siam zawh chuan zawng an luh tam huna chu kan buk sak chu lo put chim turin duty kan dah a, midang chu hual lut turin kan insem darh a, zawng rual thawm neihna piah lam atanga kal Kal hual turin thawm dim takin kan kal a, tichuan zawng rual awmna piah lam kan thlen chuan hmun tin atangin thawm kan nei ta a, buk kan saknaah chuan zawng rual chu um luh tumin kan hual zim tial tial a, buk kan saknaah chuan zawng rual chu biru inti takin an lut khawm ta a, zawng rual an lut Tam ta maw tih veleh duty te chuan buk chu an pawt chim ta. Kan pawt per tawh e tiin duty te chu an au a, kan tlan khawm ta. Thingtuai lian tak tak chim chuan zawng rual chu a delh bet a, a thleng hmasa in a kan chuan rih belh zel bawk a. Tichuan kan buk siam chim thing chu a sir lehlam lehlam atangin Kan hriat a, zawnga delh beh lo lang hmasa apiang chu dim na tel hauh lovin kan sa thlum zel a, val upa te chuan inchem a hriam hlawm si, i insat palh ange fimkhur rawh u tiin min au reng bawk a, zawngte ei tham loh lo awm chu an kut hnung kher a, perh te thingtuaia an sah zum chungah chuan an thiat tang a, naupang lawm atan a duh apiangin an haw an hawn. Zawng buk a lut ve tha hman lo pahnih khat chu an tlan chhuakin kan hria, a dang zawng rual khat chu kan that fai vekin kan inhria. Sakel sakei huai lui kan ti a, chu mi luiah chuan Puah turin kan la khawm a, an dul hunah kan hram a, kan hlep hlawk a, a hnung lamah kan hram a, kan hlep leh hlawk a, tichuan zawng taksa ah chuan a vun a tlem tawh khawp mai. Zawng rual khat han pawh chu a thang hle mai, in lama a sei pawh a tui lo rawih thei zuk nia, thil thleng zen zen loh a nih avangin ka rawn sawi ve a ni e, tawp ta.